ian te kalyam nu chuan an kalna lam ena dingoi reng lingji chu kingyan chuan ka thla ho ang che ti in avabia a lingji chuan kingyan churon mel zokin akal zui ngal jangje po thin rim deuh hian aros parbor chu pula chuan avom thlazuya jawming bracelet pe ka tum chhuat ta tla reng po chu chhar lowin akal son zui ngal mak ian te ho pu motora voti taka jawming in jangje ko ta sin ringot po chu du lowin alak sak maka ama ko chu phel nok nokin asin tir zuya jawming chuan engtin ma po ti tum lowin achungoi renga angai to na ero akal thui viau mai yan chuan khatyang thil kha voi khat ma thlennon tir to lo turin a shil zuya jawming chuan a thi chu a lawim ni ti zotin alaka phuba alak thei to don lo wang chawani arin thu chu asoya yan po jawming thi teu zia le jangje khosak tan wang zo khan a thin rim hle thunga inan thlen chuan sister huwa khan alo lom thuaya an hu veka wang chuan enge thleng shil hai takin alo zo chul bok jawming chuan sister huwa a mu chuan a nuka ul deuh nen kwa in a chap tangota yan chuan sister huwa ne na chuan jawming chu lo en ko thatura shilin in chung lam chu apan zui ngal sister huwa po chuan jawming chu enge thleng ti zotin a hu vek bok nen a ngai to hle a room lamakala tuiluma ain bolvat lo chuan khosika nei mayang ti te hlawin in bolna a siam saktur thu chu asoi zui bok jawming ro chuan lo du lowin chol hadam jok turin alo shila ama a ain enkol thei thu soin in chung lam chu apan zui ve tamai bok sister huwa chuan in chung lam chu mel chawang wangin angai to dun mel hle a kingyan te po lingji che na in lama chuan thla in an thlen chuan thli alo tho hle a motora changa lingji lo chuak po a in habul deuh bok nen kingyan chuan gentleman takin a ko chu phelin alo sin tir thwai lingji kal tur chu thil dang soi tum hiana ang zuaya ma se soi ta lawin a kar lam chu panin a ho zuya lingji a in lama lu ma chuan vice president jang run lang hlolin yanan a thla ho lawa a secretary zokin a thla chu a ron soya a thorim na chu alalan chwalo thu nen lingji po chuan vice president jang chu enin yan nai chu thil osam takani lo thu alo soi ve boka an lo in thurwa reng hi alo ni vice president jang bok chuan ati theilawani chuan anin jan puiton theilawang ti shilin lingji in yan chaklo na asha thu alo soi chuan phur tak hian alo zot wata jawja meng ti ya chan chuan alom vur viawa a chaklo na poina tak an bei tur thu soya noi hwa hwa in a thei na rin tlak thu le amak pa company po a thei top cho a jan pui tur thu shilin yan chung chang zong chu a shat bek du thu a soi tel boka lingji po chuan a thei top chwa turin alo in tiam ve bok yan po aruma abaju ma chuan lutin ading wangwanga ahmadar thalang ke chu enin jawmeng nen na sataka anin hauma sak ber chuma ahne ke kha angai ngai chuan alo la omreng chu ni in jawmeng po aruma sofa a chuan thu in dokana anu nen an thalak chula in a en wangwanga alung len mel hle bok ariru le taksalam chu a ha ma arum AC in alo chem chuan melin dinga akorlum hak chu phelin AC chu ati sang le zwala engril ru chiange aput po sha thiam har tak chuan a in chem zui tir tak ngal jangje po mi zong ho nu chuan an party na pul bula chuan thu in pula apang par pai te le a bracelet pek tum a madokana om chu a en wangwanga chuti lai chuan apa vice president jang chu whisky kengaron kalin ano pahni ken chu dokana da in athli zuya jangje chuan lo banin atlak ngal pop athli zui le vice president jang apa ni bok chuan nemin alano panga chance dang alanga thu chu a shila chairman jaw nen anbu chan chaudan te shilin thing factory lam boy puya an man hlel dan le boina an to dan te ma se an supply na company an tlak chhata ka wanga sum lama an boy dan le an mi chhorten lo an lo phut ve bok nen tan bo mai lo chu ti thei om lo thu so yin ani chu abi ruta a
ma se chairman jawe ro chuan ma chonin engkim akuta ngata an hlopo apek vek tur thu shila atiam dan te chuan an tur chhuak ta nge ya na thok te pon how tu ber enin an za ta ema tia shilin factory po mawng changa company ya lo than chho dan te chu a shil dap dapa ani chu akyang omve mai ni in a chan po ama aya aro rum zok wanga ni thule a chung chu a hnunga zela thu chu a soya jang je chuan engtia tu chatur chu ding chhuak le thengi an ni ti chu lo zo tin vice president jang chuan thingmanga sumdong fanwa nei thu chu a shil zuya yana nuem ni ti in jang je chuan lo zo thwaya ma se vice president jang chuan chu angai to ve fo thu so yin chairman jaw nen khatyang chen an kal duna an ti dun boka engtin nge jaw bin li anga a that lo thei tia in zo tin ma se tuna chuan a sha to thu chu a soya jang je chu fui zu yin a thu soi zom pho chuan jaw yan jaw nunga a om ngai lo tur thu shilin a kal san zui ta ngal atu zing lama chuan jaw meng chu shitlang tange yin tho chhuak har pe mek lo chuan amu renga sister huwa chuan damdor ron pek ba chuan hau hlak hlakin shitlang dam kor ala ni bok nen pula tetlak le reng ti in a zil pa a damdoi chu pe in adam vele lama zirtir tur thu te po soyin jawmeng po chuan adam doi chu ei ang taka alan nuwa sister huwa chu alam jung chang soi puyin sister huwa po chu alo phur hle a ni ni nuwa event man turan na ya adam man chuan kalve turin a som bok jawmeng ne na chuan bu ho pa siam sak tur thu soyin a chhuak zuya sister huwa chwa vele jawmeng chuan tho chhuakin adam doi ei tur kha ei lawin alo la hum renga chu bolhlo bo ma chuan apai ta ngal yan po company lama kalin a hun ola chuan a office tu tifain chuti lai chuan jangje aron lang hlol boka chairman mewin a room lo te fai ta chu faina konga wangin ana thokte aban lawang mo ti in ron fiam zuya ya nero in ama a athil ti thei ringa midang ti boy chu achula ti lem law sofa a jangje jacket chu alama the phei zu yin jangje po chuan alo dong chat jangje bok chuan jawmeng chu engi ana ti te zo tin zinga akol alak theilo thu te chu asoi zu ya yan chuan a tha thu chu alo shil ma ya a shat lawa wanga phone chu lalawa ni arin thu chu asoi bok jangje bok chuan zanlam thil thleng kha a thiam lawani thu soi ve bokin khatyang khopa jawmeng in makati arin lo thu te a thei ni chuan mu a ngaidam dil nge a du thu chu yan chu a shela yan la chuan ngaidam dil kher angai lo thu lo soi makin jangje chuan mu chu naupang chhia takin adil zui le nunga yan chu jangje ma atak chuan chu in thuron pe in jawmeng chu bansan zok mai tura shilin adu let ve lo thu le adu ve ngai don lo thu chu a shil tlang roi jangje ero in adu thau thu lo soin anin kop to lo thau bok nen an la cheng dun reng te po soi chhuak zuin tv station bul loka apartment an nei thu le in son tura ati tur thu soin atan po na thon na muna kala ol sampha tur thu te chu a shila ya ne ro ngei omlam lek lek a lo nuin chu lam chu a boina ani lo thu chu a lo shil maka adu chuan a in son chwa thei reng thu chu a lo soi boka jangje ero in anin kop to lawa ma se akal tir phal chuang lo ti in jawmeng nen anin mu ma pon a phalna lak se langa yem ti in a zo deuh khera ya ne ro in school kal lai changa du to si ramdanga le khazira akal nu po a voi khat maron byak po atum ngai lo te kha mangai ne emni ti in a soya jangje ero in ama te chuan a fin vak lo thu soin mangai na diksha tur pon engma ngai dan anei ngai lo thu te chu a soya ya ne ro in jawmeng ngai song lo tur ra ati thei lo le jawmeng zalen na ati tlem don thu lo shilin ma se an pa ni in lai chi na ero tel tir lo turin a shil jangje po chuan puitling kan ni to alom ti in a thau chhuaka jawmeng nei tur chuan ain bo sei fel vek to thu chu a shil le sha ma akal zuya ya nan jawmeng du thlan na tur ani ti ya lo soi chuan jangje po chuan lo pom pui thwain jawmeng du thlan tur ani thu chu alo soi ve mak a chuak tur chu yan chuan ti ding le in
topic dang a soipuya an project chungchang kha ani jang je po atna thiamin alo soipui ve molmol theya an soidun lai chuan kongka run kikin kingyan aron lu zuya document arjena omtho soin jang je po akal chhuak zui ngal yan chuan a file run ken chuban vatin a enfia zuya poisa man tam takani zot fia vatin kingyan chuan vice president jang ramdanga real estate sumdon atana amanani thu soin yan chuan board of directors ten engtin ngi an pom mai thei ti in thinrim tak chuan a zot le a apar chairman jawdam laya an thutluk na ani thu soin board lam rem ti na vek ani thu te po chu asoi tel boka ama ero chu Shanghai share price nge nan ti ni ma se man alani ngai lo thu nen lam soin yan chu thin rim takin office a chwa san zui ta ngal kara jagwang nen an tlan mek lai chuan sister hwa chuan kolin jawmen khosik thu chu aron shila na po thok thei lawin rang takin in lam panin anin herlet le tabok ina lu chuan sister hwa chu chanchna zot wata amang an me hle bok sister hwa chuan ni lenga a khosik to thu le damdoi ei po in omja nei lo thu soin a khu reng thu te asoya yan chu aril ru ha me hle bok rang takin jawmeng room lama tlan chawin alo la khu burbura apang chu de sakkalin a khosik po alo la sang viau damdo in lama shwai mai chu arota sister hwa po guang alo biak tur thu soin a chhuak zui ngal jawmeng khu burbur chu yan chuan boy pui tumin atnaya jawmeng chuan aman chhuak mayang ti hlawin bollo bom lam chu amel le chin yan lami ani talo chu bollo boma en reng chuan chana nei ringin apan wata a hon chuan jawmeng damdoi pai chu a muta chia thinrim le tuka hoile tin adam doi alo emi alo chu a chwa chal zuya chutiang chik apply tur chuan komeng sat nge ani to ti te zot luklukin jawmeng hlau thong taka lo mel tu chu pom nolin thinrim chu nin damdoi ina ashwai zui takngal Dr. Jang ne na shwayin uluk takin ani chuan alo cheka jawmeng chong tumpo chu phal lawin film khur taka a en nuwa chuan a chuap lam dik zan lo thu soin test le masung anei angai thu te chu asoya yan chu po na lo ngak mai turin a shila yan chuan mel dun zak zakin te san nei zo vele chuak ngal tura Dr. Jawa shil nu chuan a chuak zoi ve ngal mai bok Dr. Jang ne na chuan ia na shat phak lo tur chuan jawmeng chuan damdo ina omtir turin adila Dr. Jaw chu a chan pa khani in anila chuan anat na nen om kher angai lo thu chu alo soya jawmeng in ngen takte ya angen ta ka ero anial thei ta bik law jawmeng chu alom hle a anu mu thei na chance kong in hong zel wang te po ani nge yang Dr. Zhao chuan po na chwa chuan yan chuan chen chin lo zo thwaya jawmeng chu ni rei lo te chung tel damdo ina a oma ngai tho shilin a chuap lam la dik che lo thu nen en zoi theina hnuaya omri tura a do thu chu thiam taka soin yan chuan a serious viawem ni ti in lo zot ve bok jawmeng damdo in oma ngai ta ka chuan yan chuan Dr. Zhao chu en ranin jawmeng laka mo phurna zong zong chu a in nga to thu shilin en zoi reng turin a shila Dr. Zhao ero in anom na chu jail ni lawin damdo in ani a chutiang ngota adam lo te zalen na arabe sak thei lo thu chu asoi ve thung yan bok chuan jawmeng chu kidnap to ani awanga film khurangai thu soin an mu thei omreng a chul na te chu thu nei tu o zat chuan a shil boka Dr. Zhao po chuan alo nial ta law alo enjoy tur thu soin baka anat na nen kalkwal chu thil thabir ani lo thu chu alo shil ve boka yan kal mai tur chu ti ding le in jawmeng chu a taksa mai ni lo aril rulam thlenga enge moti boy tu om thu chu a shila yan ero in angai to lo tur ani thu soin Dr. Zhao chuan jawmeng chu a patient ani mai baka a thian ani thu le alaka mo phurna anai thu te chu alo soi ve a yan chuan angai to tam ma niya a sha thu lo soin Dr. Zhao chuan a shil du lo ani chuan jawmeng a zo thei tho thu chu alo soi ve boka yan chuan ngei tak hian doctor na boring zet wang chuan phuna tur dang a zongem ni ti in lo zo dai thung
Dr. Zhao bok chuan company lama boina tur dang anga angti in a chil khotlai to lawang tia thatta ka lo soin mangcha in a in hersan tada ya ian po Zhao Meng chu mule du vyang ma se in sum sham shamin ale san ve tadai Zhao Meng po chuan awar chu chwa san tumin rem chang a zong zui nga la ma se nurse ten an vil reng awang chuan ati thai mai bik lawa Ian te po meeting nein an project ata na fan atam tok lo wang chuan boina tokin ti dan turan rel pa a thil sang sang le ngai dan sang sang an thok khom na kara chuan jang je po chu ve rengin an thu soi ngai to lo lek chuan game salo khel thunga an mel chap te chu ngai thei lawin ain da sang thar em ema enga tan ma ngai du hlom lawin an soi san le tamak Jang je po angai te in game sa khel som le mai bok damdo in lama Zhao Meng omna room po Dr. Zhao chuan wardron raunin damdo e tur te baka akhosik te chu check in ala nyam thei meu lawa x-ray po ti tir tura shilin Zhao Meng chu ni tal la omanga yang ti ya ashil chuan alo lom rukher mai a mela alo lang chuak don bok nen Dr. Zhao chuan adam lo na lam chu alung kham wak lo nia a sha tho chu alo soi zuya Zhao Meng po lo in siam rem thwain ama chuan thataka a in kolawanga adam le mai arin thu soin Dr. Zhao po a chana wang chuan alo lom hle a arin ngama wangin lom thu chu a shil let bok chuti la chuan Zhao Meng tho pui nu jen kharon kal ve hlolin nurse ho chuan lo dang hle ma se Zhao Meng omna chuan alu ta tho Dr. Zhao mu cha chuan ala lai zui mel cha atingei maya Zhao Meng chuan a chanu ni tho chu alo soi ve thwai bok ma se Dr. Zhao ero in tlo tu ma anei ya nan a phal lo thu soin ama po chu chol hadam ama mo thu chu a shil bok Zhao Meng ero chuan amitanga ni emni ti soin chulam zong chuan akara jen la chuan alo pui ve zel bok nen an dil fe nu chuan mini somvel in biak chu aphal ta shama Dr. Zhao chuak tur chu jeng chuan adam lo huna a mu ve thei ngem ti alo zot ve le thora Dr. Zhao chuan a chano thil shil du anei wanga lo kala ni lom ni ti zotin a chuak zui ta ngal Jen chuan Zhao Meng chu enge an ti zotin Dr. Zhao chung chang mol mai chu a soi tui zuya a ming te zotin a thom no in me zia le a kot var in me zia te chu ti lai chuan Zhao Meng ero luak chuak urin toilet lam chu apana Jen chuan boy pui vatin anron chuan le chuan Dr. Kautum ma se Zhao Meng chuan a that le thwai tur thu soin a du tlat law Station lama chanchin thar a omem ti ya zo chuan rang taka a phone chu phora a me nuwa Zhao Meng lama chuan aron lek pheya screen a chuan jang jean bial nu atan a somzan kha lo lang kala an lo post chu ni in Zhao Meng chuan chu tiang thil thleng chu alo she ve mia lo ti soin ni chung top a khosik wanga ni a jen chuan nimin lama an chho ani thu le wa nei thlak taka headline ani lo thu te soin Zhao Meng chu anin ngai zong lo tak takem ni ti in a zot bok Zhao Meng po chuan party a chuan kal ngei ma se chu yan te company hwai hot ani thu le khatyang in rim na lam hoi zong thil a thleng don ti a shat lok lo thu chu a soya jang je po chan na apek lo thu wa shil bok Zhao Meng chuan school an kal lai changa angai zon to thu le miswal tak ani lo bok nen tinat adu lo thu soin jang je ne na in kop lam ala ngai to ngai lo thu te thleng chuan a shila a nol thu po a soi tel bok genero in film khur to tur cha mol molin show ho sani angin alar to thu te a ming chat voi khatna chuan anun pum a mong thai te shil fe in film khur sa turin a cha mol mol asana en sewa akala hun to thu soin dinga tole wa tura in tiam chunga kalmaya tum chuan Zhao Meng chuan na ba na alo chel wata lakal lo tura nge nin a chan puina amamo thu chu asoi zui sap bok chumi nu rei wak lawa chuan Zhao Meng chu
jen thom no ha arun chuakin lukhum po akhum rana nurse chuan alo en chiang lo hlau ma se doctor jaw nen chuan in tokin doctor jaw ro chuan alo ring hlel hle a jaw meng chuan kalsan thwain doctor jaw po na en zui vung vung jaw meng chu anu anda na ICU lama kalin nurse in anlo boy pui me ka nurse hawan chuan nu chuan eng tin tin emo alu thei ta hlau anu ICU khumamu mek oxygen le khol tam tak te ne na om mek a mu chuan a nuka ul chewa pan na in a local thu te shilin a bezui siam siama ngai to mi a lo tur ti in a chak thu le a hwai sen viau to thu te soima se a top lama ero an har satna to te bok lo lang le in anu chu har chuak thwai tur a cha khum lom lomin mi zong zong thu dik shila in rol na engma a nei lo thu soi tur a nge nin an ring lo ani po in ama chuan a rin tla tur thu soin a chap zoi hliam hliam ward lama po jenin le khabua chhar mek lai chuan pon lama doctor jaw chong thom sha in jaw meng chu a temperature check le tura nurse ho a shil thom le atlak niam deuh chuan a jip po phoi mai to tura ti in jen chu a lo hlau thong hle a anu rewak lawa kongka po ronin hong zuin ranglu tukin jen chu damlo khuma chuan amu zui ngal doctor jaw churon lutin engi anti te aron zota in kwa tlat sunga lau thong tak chuan jen chuan a that to thu soin rin tak po chuan a chang changam lo a rizai khu kewa tumla chuan alo chang deuh tlat boka doctor jaw po chuan a shifa zo huna alo to le mai tur thu soin akal zuya ma se kongka thlen ma chuan ding le in ngoi rengin jaw men khumlam chu enin blanket aron in ke hun chu anga kan ni ber rewak lawa jen po chuan a himta a nga in aron thau chuaka doctor jaw a muthut chu a phuna saviaw doctor jaw chuan jaw meng omna thin rim takalo zotin jen chuan a chang tha thei lawa a kok ringot man mo taka doctor jaw chuak chu a zui ngal bok doctor jawan security lam abetur chuwa dang thwain miswal ani lo thule jaw meng chan thatak ani tho shil molmolin akart po phorin apezuya doctor jaw po chuan en wangwangin engwanga chulai muna jaw meng ai owa omnge ani ti zo suyin jaw mengin anu mu du wang ti lo chang thwain ICU wa a om thu te po chu a shela doctor jaw pon anu chungchang chu a sha thu chu alo soi ve bok jaw meng film khur taka ICU changa lo chuak chu doctor jaw ron lan thoda wang chuan a phuna sa hle a doctor jaw chuan kai vatin mi omlo na lai de wa chuan a shwai shang zui vata anin din chil taran mai doctor jaw chuan lung oi vak lo hian chairman jawan abik take en zui tu ra ti thule awa kwal adu lo thu a soi chu shilin jawmeng chuan ngai dam lo dil thwain yan laka thu dik tak a soi ni po in adem lo thu chu alo soi ve boka doctor jaw chuan sha thiam lo tak chuan anu ni a chung ko tlo thei huna a tlo ve thei reng thu soi ma se jawmeng ro in ya nan a phal lo thu chuan alo changa damdo in po Shanghai group noi veka omani angin aru ka a mo ni lo chuan a mo thei lo thu she om ti tak chuan alo soi ve boka damlo alu chan po anwa tlo du wanga ni te ro tiya doctor jawan a zole chuan jawmeng po chuan ani thu in lo chang ve maya doctor jaw chuan chutyang thil ati awang chuan anu chuan angai to veu zok tur thu shilin tu na chang chuan tu ma a shil lo tur thu a shil ta a jawmeng chuan lo mel takin alo mel ngal ma se a aya thil tiam turin alo ti le thunga